Hello, WhatsApp group a DP da dan. Hey ta hianin ka DP hi ka thlaka ma se angai alang zel boxi a ka thlak thei boxi lo ron tia DP nei lo kan remove zel boxi a hriat thiam na ka nei che a DP da dan hi thuzia ka inhril a in screen DU record mangin kan in zirtir don nia live stream DU recorder lo ngai chang tu DU in a fiazok in ka hria DU record hian thuzia khana boi thlak zo ka tan po chuwang chun DU hian toy theang ber turin in hril kan tum don ani hei ti hianin ti hian WhatsApp ai lu ta masabera WhatsApp a in lu ta a hei helai dot dot atung zong om pathum te hi ta hian teni zuk lu tang chuan setting a hian setting a hei keima hming hei ka profile name hei ka profile photo ni a ti hian hei ta hian thalak la hian ti khan thalak ai zuk chua he ta hian hei pencil le ma hian ta hian hei profile photo ti nia pencil le ma hian zuk click le ang ti khan chuan hei heta profile photo tia du chuan tuna mi hi remove dei thei tuna ka thalak I da mek hi remove photo a hian mase chumi remove kherlo pon gallery le camera tuna iomang ang kha live in camera hian DP tur kha alak chop ngal thei ti hian hei lekhinan tia kan zuk ti chuan hei ti khan hei heta hei hi front malam camera nia front lampang ani a chuan heta back lampang keima lam kha ti khan hei ati the ni ti khan mo chuan hei kan lu na kha heta hian pencil le ma hian ti khan lu ta live camera a tuna iomang anga I thla kha DPI da du lem no chuan gallery a hian lu tang I thalak nei to sai du beri thlang mai da ni tian gallery zu click anga na han hei gallery ron lang ta ni nangma phone anga khan lo in lo ngai la chuan ti khan hei all photo te ten om ta treu ta hei all photo WhatsApp khang ho khan ti khan hi camera te all photo hian ta hian all photo hian kan lu tang ti khan kan lu tanga ti khan heng a khan I thalak vek a lo ngai la I du ber khai zu click don ni ti hian entir na zirtir nan hei keima thalak tho ni te hi ka lo thlak du ta ti hian ta hian ka zu click mai don ni ten click nga ni ha ron thlak mai don hei ti hian chuan a size hi du le ti hian hei ti hian a tol thei du ne na tol thei ni hian du le ti te the ten mai lai te chau po hi ten hei la hian a sir a hian ti khan du le lian deuh pon thea ka size kha chu te reuh te pon ti khan ti the ni du le helai lu lang mi lo po khan da dei the ni chu ka lu chin kat dei khan hi hemi bel chin hi lang tur khan hi DP lang tur tian he ti te thei helai sir he tiang a hen ten koi tur he a koi na kha ti te na kha ti hian hei ka koya hi ten ti khan an lian pu pe du pon ti khan he lian thei ber size khan ya en size lian thiang ber ten te deuh ka kan du pon ti khan hei keima photo ni a ti khan hetai don me ang cancel cho du le lo ti na khan mai te ni don anga ti khan
hei hi ron thlak chuai dawn hei thlak chuai profile photo update a rawn ti ta ni a kha thiam lo tur awm lo rang ama sami kha hran pa ai remove kher po ngai lo kha duh tawk ang a rei lutuk ang ti te hla awm a kalawm e